ton hriat dah khom ziak tu hriat a hil thang ton hriat hi mun sang sang atangin WhatsApp FB atang te hian min ron thon khom thina ataka thil om nge nia an ron soite hi karon ziak thina ni zia sa min thon hi an om meu lova phone call emo an ma ni kal chilaka zo te ni in atlang pui an soi thina chung chu alai mu ti danglam lovin angai nom zong le ngai thak nuam turin ka ziak ta thin ti viewer 10 min hriat pui turin ka duani tin heng ming dik tak khua le veng dik tak atong tu le ziak tu in kan zep ve ngoi ang chi te hi kan hriat zong ani po in comment lama ron soilang bik lo turin ka ngen thar le bok chewani ton hriat min thon thin tu te zong zong chunga lom thu ka soya midang point min lo thon zel turin ka som bok chewani pakhat na keitum khobula thil ton hei hi atong tu puliana mai chana ka zo ani a ani hian ton hriat ngai nom le hlo om tak tak alo nei nual maya tuntuma hian chung zinga pakhat chu karon tar lang phot don ani ama soidan chu hetiang hi ani he ka thil ton hi kumsang ni panga kum kha ani to a van buang gas agency ka tho lai ni in khati hun lai khan handyman kala ni lai ani ram huai le thla ti vel an soi hi ka hrefowa oi chin po ka nei ve nual mai keini po zoram hun sang sanga hetia jin kual fo hi kan ni a tho memo thilmak angreng tak tak ton le hriat hi kan nei ve nual to tuna kan thil ton po hi mak ve tak chu ani kumsang ni panga kum top lam ni ta in ka hria not van lai phaya gas da turin kan kala aizol atanga kan suwa khan chonudar ni vel ani hial to ang ti chuan tluang takakal zelin chingchi pa kan chola heti hun lai hian kan thopui pa URT an nupuya ruk lai vel ani nge tuna kan cholna khuwa hi anupui te khuwa chu ani kan man mo lem lo bok nen chingchi pa hian kan chol rei fu mai chingchi patanga kan chuale hi chuan zanda riat don ani hial to ang ti chuan kal lein chiatlang kan thleng le a heta po hian kan chol rei khop mai kan chung te le thian te omna khuwa ani bok nen atlo thei chin te khachu kan tlo pa zel boka chiatlang atanga kan chuale meu hi chuan dar som a hnai thuak ome chutia kal zel chuan ser chip kan pel fela zan tlan ma ni se pathum kan ni bok nen kan hu phur lem lo baka mun san sana kan lo zan tlan fo to boka engma har sat na po kan nei lem lo keitum khuwa po kan hnai sot veu mai keitum khothen ma deu waiting set thinga siam lo omna chu thlengin kan chol zui ta a khati hun lai kha dar som pahni a hnai thuwa kang ti vel ani to helai mun hi ani kan thil ton na mun chu ni chutia kan chol chu motor atanga chuakin meizial te zupa le zunram te thiar pa in kan intur pai te chu kan hanlem vele zo boka mak angreng de win chulai mun chu ambo ruak hi a uap deuh chura ril ru hi ati ru deuh riau le ngal waiting set pia lovaka zun lai chuan ka thian te pahni chuan min aw tur chungin lalian so ti le motor lamatlan an rual zui tamai le ke chuan enge ti pa motor lamatlan chu ka rual ve zui ngal zata ka thian te pahni chuan an thil mu chu an hlau kher mai motor kan lut fel or chu I mu vem an ti rual chuan kan motor chu aron soi ta ni chu motor chu suloi loin gas bur po a in khak ribal bal hlom kan va hlau tang kher em multhi ading thadu in tha a khur du khop mai waiting set lam kan hoi phei chule makkati in ka va hlau zual em waiting set bula chuan mi hring thla ni ngei tur korwar ha pathum an loading reng chuni in ka hlau lu tuk chu o khur de uchung hian soram huai pathum tlanvat ru ka ti ngal chula chungram huai pathum po chu kongthlang lam khama chuan an kal liam zuita an mel mangkha muchiang lo ma ila saman thla nuang ni ber khan ka hria mi hring pa ngai an ni lo hrim hrim chak tak chuan chulai mun chu kan tlan san tanal nala zep thu cheng lo ke phei chu ka tha a khur zui rei khop mai ka thian pahni te po chuan an hlau ve viau ti chu a chiang reng chutia kan tlan le chuan ke tum chu kan thlenga
kan riana te hna kan thil mu le ton te kan hril chuan an ni chuan tun ma bus lo accident to na ani a midang po thom hria le mu nei an om thin thu min hrila kan mut mun thleng kan mi thla ala cham lawre theider lo mai khang kan thil mu te kha ram huai na thoni in mi thi to thla angin an ron in lar ta ni bera ka ngai ta ani atuk zinga chuan not van lai phai chu kan pan chho le ta a van lai phai a hian zan kan riak le a kallama kan thil ton kha hreran chungin zan tlan le kha kan tum to lo bur mai van lai phai atanga kan let le po kho en line helai mun hi kan kalpel ta a chhun ma ni se rilru anuam du lovin chung rila lauruk na aum to bok nen anuam du lo khop mai ti na soyani pahni na lasinula pahni thian kanei he thil hi kho chaklam kho pakhata kan thian pa zuala puzik liana thil ton ani ka thian pa hian tongkam mayamin hrilani a tin apu hian asoi du zen zen ngai lo bokani ka thian pa min ngen angin ama le apa mingba ka an kho ming thleng hian adik tak kan soi lo mai don ani hei hi achan po khotlang le mi mal thlenga inti mual pho theina ani wangani chuti ruale ro chuan minglam rik angai don awangin mingdang kan vuwa chop mayang he thile ro atak taka thleng nge yani ti min lo hriat sak don nia kan thian pa zuala soyang hian ka hanjiak chhong mayanga ama soidan chu hetiang hi ani he ka thil ton hi kumsang khat zakwa somsari panga bor vela mi kha ani karam riana ka thil ton ani kan khuwa hi Champhai district a thingtlang khopa ngai ve tak ni in zahni vel zet kan ni a hemi kum hian wantlang ram an the lo kumani lo nei mi chuan mani huan lo ram velte kan wat thlom ke hi ka phak to ka ko hrana rong bol ve thin kani a hemi ma lok kum hian ko hran upa athlan kani ve nge nge van lai ram lama kan ram chu trin ni mun zet ka wata kan chung kwa kha kan upui fanau te nen in rang chang to in kan oma kan fanau pang bernau sen lai ni in fa pathum kan nei ve to nge nge heta puzik liana fa upa ber hi tuna kan soi kan thian pa zuala pa hi ani a om zia ta ber chu kan thian pa zuala pu thil ton ani kan soi tur chu ti chuan van lai rama kan thlo ma chu ma ni in ka en kol chota kan nu hian kan fate bernau sen ala pomba ka kan fa te an la lei kang lo nen ke ma chu a thok tu chu kan imaya rampo kariak tam viu mai hemitum hian ko hrana ka rong bol pui upa khum liana te po in ram chu an wat ve a chu kan hnai ber te chu an ni maya chu po mual hrana ni in kan in hlat viu mai fur fem to lamani a kan thlo ma a har lu tuk lo bok nen a thual thlowaka ria hun lai ani kan thlo ma chu har lo ma se ma ni mai kani deuh longa wang chuan thlo tur chu ka nga viu reng thowa zan khat zan ria ka ei zo tap chaka ka thut lai chuan thlam lu ka chu mi hring ron kal thomang hian ari ria priapa a hnu loka chuan meche ofel fai tak hian kan lo leng theyangem aron ti tamai chu tong thom ka hrezet chu patlinge ti lo chuan ka tha a khur thei hial mai heng laya midang lo nei chu soilo zan thila le ngal ka makti le laudeu boxi chuan ka chhon tamai lova ka hlauna le ka makti na chu a in chen hialang a chan po kha chen ka lo riak to a thom dang lam tak ngial po ka hrengai lo kha ani a mi hring pa ngai ani don lo ti chu ka hre thiam ngal tlatani reilo te a chuan chu tia ron len dil tanana na chu ai lo ti ngot thu om su le phim khur thu hla ka chempui chu la in tap kom bula chuan ban mai thei tur chuan ka da ngal zata lo leng ro tia ka chan nu chuan nula an ni berang chu me chepian pa ngai tak hi an ron lu ta me chia e ti lo chuan ka hlau ta viau mai ka tirila khur thei hiala chutia me chepa ni tun angzana le ngal an ron kal tangot chu omanuam du lo kher mai min ti nat mai te ka ring zui rum ruma ka kut ding lam chuan ka chempui da chu ka hum ru ran to ma se ka che zia le ka ril ru hriani om tak hian chung nula pahni zinga pakhat zok chuan kapu min hlau su zaidam le nel om tak hian ati rewa
makka ti tul mai tap mei eng mai ring kani nen an melero ka muchiang thei tlat lo ma se nula mel pa ngai tak mel chelem lo takero an ni ti ka chiang ngoi renga nam thlak lama an thu chu ka en renga ril ruwa tun ma la si an soi thin te chu ka ngai tu chuak wara nula te u khoi atanga local ngei ni le heng lai ram re ate khoi khuang e in ni a tu te nge in ming ni le ti in ka zot ve tangota ani na taka chuan heng lai kan che vel khoi khua beremo ami kong bowemo an ni coloring dewani nula pakhat jok chuan kapu ka chang theilo che ani ma se ka ming chu tu te nge mo anin ti tak khale par ti chu an minga khana tel ve a ka hre chuak zo ta hau lo mai an soi ve nge khamole ti chuan fel fai tak chuan min chang rewa ka chome chuan so liam po chu ka ngai sak to lo ka hlau deuh chuan khodang ka hoi son ngam lo ani ber rei takpo an thut ma chuan nula pakhat jok chuan kapu kan kal to ange kan la ron tlo le ang che ti in biak zui man lek lo chuan an chuak zui ta dai nula te u athim sia ti ka soi man o rani e tham kong khara dakin ka han au zui po in min chang to lo ka si det atui pahni mangchi tong ve tak abal po her thon thei chi khan kan en kuala ka muzui ta reng lo kha ka si det kha ha eng lo ve lam boka ka chhun fu lo mai nge ni an makte asin khatiang em an kal chak mai kha chutia mu zom tur om ta lo chu makti fe le lau chung deuh si hian lu ka ko tlanga chuan dingin ka hoi kwal zui renga ka muzui lova an thompo ka hre zui ta lo tham chunga lutin ka be hloi na chhum chu suanin ril runwam lo le ngai thalo deuh chuan ka muzui ve ta ni chuta ka hlau deuh nen vom tlak fei ka kol ve chu ka mut bubula chuan ka da ve rana hemi a soila hian ka pu hi anui deuh haka angai tu le tin doi a in ti ve deuh nge ni ti chuan heti hian a soi zom le a pathian hna tong train ka in hlan topa ka jang hok mai tin chung nula te po chu ngai tu a zui ta lo chuan tui takin ka mu hil zui ta thuai ani atuk ni leng chuan zan lama ka in leng te ngai tu reng chung chuan lo chu ka thlo le a khuwa po a tha in an nuam veo bok zan lama chuan nula te chu an lo kal le ka ring ve ngota ma se chu mi zan chuan an ron kal tami alo makkati ta hle maya la sinula emo ram huai nula nge chu ka tong ve ta nia ka in ngai heng an soi te hi ka ring ngai lo veo sin mo trong train pathian hna ka in kol tir nu chuan ka mu zui ve le ta chuta mu hil ngal mai lo chuan ril ru komin ka meng zui ta renga a mingin ko hrana upa a thlan ka ni ve nen chu akara ram huayemo la si ho mu vel po chu a in me lo ka ti in tu hriat si lo hian ka zak ru vei fu a chang le keima hi ka chak lovani ram huai ho po in min hnai ngamani hi ti in ka ngai tu zui ta hiala chutiang ka suang tu zui lai chuan ka lo mu hil ve le ta khamini tuk le zo ka monita khale kan then om tlangwal hi aron kalte nola ani chuan kan nu adam lo na sat thu min ron hril tamai in siam sokin ani nen chuan kan ho zui ta ngala kan nu kha kan fate ber nau sen pom alani nen anat na khana ativio reng kha ani a champhai lama kan kalpui nge kan nu ber a thei tak lova chuan keipo ramlam na ka thok thei talo renga damdo in lama cholkar chuang zet kan om hnu in dam thatak khan kan chuak vele ta keipo ramlama ka lut le ngala tho ma po alo hnim na safu man mai chung khat pa ta chuan nu puite dam chiang lo nen lo lam na tul nen ril ru a ha ve thin khop mai ka ria lu le nu zan hni na chuan nula pahni bok kha an ron kal le a tun tum chu ka hlau dan po a zia ta deuh an local masakna an thutna bok chuan an thu le ta
an mel la chu a thadun em mai le ngala kan khonula a tluktur an omlo topang hei tun laia sap ho ang hi an ni mai khan ka hria kha kan nu dam lo thu te kha an lo hrevek chuni in amak kawa han ti le zel tak em thingpui an in du le du lo ka zo apiang khan du lo ti hli rin min changa chumi zan po chuan rei lutuk lo an om nu chuan an kal le thuaya makdeu chu thlama tanga an chu rual khan an thlok ka ti don nge an kalri ka hrengai mi lovani an lo kal masak ang bokin ka thlir zui le a ka muzom le to chuang lo atuk zinga chuan ma taka cho in kan thlolai marlam a mani a ka hmaba ka chuang le tur chuan ka pheita thuaya heta ka thil mu hi ani mak em chuni ka hmabak chu ni thum thlo tur vel zet thian faihlar hian alo in thovek to hi alo ni chutia lo in thlo sa chu a enge mozong tak chuan ka ngai thalovin ka hlauta deuh zok ma tunge lo thlo ringo tang ti chu ka ngai tu azuina satamai nakina chuan nula pahni kha ka ngai tu chuak zoka anni khan zana min thlo saka moni don le ma se karing chi boxi lo ril runuam zan lo chuan lo chu ka thlo zui ni leng ta thova thom ka hre zui lova nula pahni te po an ron lang zui ta chuang lo chutiang chuan zan thum dang chu thlo tur tu lai chu alo in thlo then ta zia khang ka thian te nula pahni kha an ni ring view maila zo tur po in an ron kal le to mi alo cholkar top lam chuan kan rong bol pui upaluaya fapa te pahni chu ramwa pa in kan lo an ron thleng hlola ka theilo rei ta deuh nen ka tul view ringa min ron thli thlai pa te po an ni hi ka soi to ang khan mual ran da ya thlo mala ve kha an ni a an ni chung kwa hi an rualin an thok theya an in ching fel zung thin renga ti chuan ka hna nei dan te ka thlo dan an han en chuan ka thlo sot lutuk chu mak an ti deuh nge ni ka pazik iwa thlo chak ve lomi ruai nge in chung ten an ron pui che min ti ta hial mai ke chuan pui san love a har lova ka thlo du da boka ka tiliam ve mai an u naw chuan an oi lo dun mel khop mai makti mel le zo na nei mel tak hian an om chung zong kha chuan min thlir ni ber hian ka hria keila khan ka hriat lovin min lo thlo sak thin tu kha soichia ka ngai bik si lo ti chuan zan khat ka ria le chuan in rin ni in ka ho chuak ve ta ani kholama chuan ka hlo thlo so lutuk chu upaluaya fa te khan an lo soidar nge moni pathian ni borvel chuan puzik liana chu ramlama puitu anei tha aniang kar khat chung lek pon atia ve ai tam ma thlo ti chu an soi sup loma engle ma vak ka ngai lo cholkar thar kan chuan kai le chuan thole ni a chuan ka riak lut le a chumi zan chuan ka thian nu te kharon kal le in lo min thlo sak thin tu chu an ma ni an ni le ni lo chu ka zo masak berani nula te chuan kan pui ve che ani kha ti zong in min chang heng nula te hi ka biak lo chuan an tong lem lova zo na ka zo la in thuin min chang ngai lem lo bok tin rei an om ngai lo boka tuibur muam ta chung po an om tling ngai me ulo engwanga min pui thin nge an ni ka zo chuan min chang ngai lo chumi zan chuan zandang anglo takin an chu adon chuan pakhat jok chuan kapu mangtha o ti zong hi asoya biak zom le mu zom tur om lo chuan an bo zui le tadai chumi cholkar zan thum vel chuni ta in ka hria a ma ang bok chuan ka hmabak zel chu min lo thlo sak le a an ni pahni ero an ron lang le to ngai lo chumi kar tluan ka ria le chuan ka in thlo zo fel chu ani ta dera kha ka thian te pahni ero an ron lang le to mi lovani kan kho chung lama chuan ka chanchin chu an lo soidu na samai hi alo ni a kan nu hne na po in pa hiram huain alu khungani hi ram lama chuan thian kom thina nei ti in tong kam moi lo le hriat nuam lo tak hian an lo tong khum thin hi alo ni mi reng khan min ne lo thar tariau te khan ka hria a chumi cholkar ka riak ho chuak chu kan nu ngei po chuan min lo zot ngal ta renga
ke chuan an ti mai mai ani chu ti zong in ka chang ka hril du ri lovani hetia an lo soi than hluai chan po ka hlo thlo sot lutuk an ring hlel khan min lo fi aru chu ni in ka thian nu nularon kalzana ka tong thom kha puluaya fa te le an thian ten min do ngai tharu ani ome an soi dan chuan puzik liana chu biak nei in atong bulbula ami biak te tongero kan hrevelo ti in an lo soi dar chiam ani ome chu tiang chanchin te ani tak nuaya chuan ka rongbol na te po hli sak hial tur te pon tongkam a omzuya ka upapui te zinga po min bial tu pastor hne na lo thlena ka rongbol na hlip tura lo nor tok te po an omani ome kan vc tele YM hruai tu hial po an ron len tak kha kan YM president puchong liana kha ka fak phian mai chu tiang te chu thil poi po ani lo chu puitu an lo omani le awan nei ani mai alom rongbol na la athuan opha ka hrelo kan ton ve lo thil makatonga ke kalom pui ve wasin ti in min tran angreng phian maya khang te wang po kha aniang ka rongbol na te po min hli sak ta lo kha ani upaluai te chung kwa lei kha thian tha emo ka ti nen ka chanchin soi thetam pol takan ni a upa theu po kan lo in tai ru fu chu ani khamo hemi kuma kan lowa hian pathian zara me che chip zon zet kan thar nge bu phur somria ta tanga za som thum in kar velani kapu chu ko har mel fe hian handak de uwanga ron tong le in ipi po khami nu fe som ko kum vel khan ka hril chawani nula pahni ten min puina alom veu rual khan makati ve veu rengani khami tuma nula te kha an makte zonge min pui dan te kha o ram huayemo lasi anti chu an ninge yanga voi khat ma ka mule ta lo kha ani a an ni kha ram huai sual ni se vo in thlenga ka rongbol na konga hian min ti buai om takani a pathian khongai na zara chaklo tak chungin upahna po kala chel zom vezel chu ani hi tin an ni kha lasi po chu lo ni te reng se lasi fel tak zong an ninge don ani kha min pui dan tele katana an hnok lo dan kha ka ngai tu khan ram huayemo lasi suala ka soi ve phallo ka lasi nula thian pahni te ti in ka soi ve top mai ani ti in a soi pathumna ka thian nu tha in min ron tlo thin he thil hi school pakhat hostel a thil theng ani a he hostel a thil theng hi lom khatin ka ziak to a zia mai ka lo nei nuala chung zinga pakhat chu ani tin school ming le mihring ming te hi adik tak tarlan arem don lova minglem kan phuale mai don ani he school a lut le hostel a om to te chuan kan hre tho ome atong tu te soidan chu hetiang hi ani kumsang ni som panga kum kha ani a hemi kum hi class 9 kan zir kumani kan school hi Mizoram school lian le lar ve pol takani a he school kan lu tira tang hian hostel a hian kan thian hovin kan om ngal chat hemi kum tir se son thara hian khopa khata tanga ron lut thar ve hi a oma anni po hi hostel a hian om ve in kan room le lam chia kan thian nu a mi le midang pahni nen an om ve ani kan thian nu thar chu rini ani a ngoi choi deuh mai nu ve hne phi ani rini hi kan soi tur tak thil tong tu chu ani chutia se son thar kan tran le ta chu kumdang ang bokin zirlai mel thar an om vele nuka hostel lampo om kan tamin anuam le tran viau to bok kan thian nu thar rini po reilote a chuan atlang nelin nuama ti ve ngal maya lekha kan zirlo lai chuan kan ruma emo a mi te room lama chuan kan in kom khom thin nuam kan ti in kan hlim viau thin mai school kan tana tanga thathumna vela chuan kan thian nu thar rini chu adam lo tawak maya achung te chuan hospital lama check up tur chuan an ron hruai chuak zuita chutia an in check up chuan khosik pui alo ni reng chuni in chu thu kan mi sina soi chuan poi kan ti in rini chu kan khongai tak zet anat na le an lo admit thu kan hria ta tanga ni khat aliam le a hemitlai thim dona ka in bual tur chuan ka thian nu rini nge chu bathroom a alu tur ka va muta ni chu
ka mu chiang si ama nge ani bok nen ka tre tuara ka bucket khai po ka thlau zui ngal roka ka thian te chu ron tlan thuain ka loading khong reng ka thian nu ma ni se ka hlau lutuk damdo ina om dai si a helaya ama nge ka mu bok si ka thian te chuan ruma min lu pui thuaya ka thil mu min zo chuan ka soi ta vek an ni po chuan makan ti in an hlau ve kher mai chuta kan senior te an ron thlen chuan bathroom chu an en tanga ta alo in kal diam si mak kan ti hlom lutuk le kan hlau lutuk chu kan in en hrek hrek ti chuan chumi hnu lok chuan chaw kan ei zui ngala zanria kan ei zo hnu lok chuan rin ni chu amboral ti chu kan hre zui tamaya keini a thian ho mai ba ka hostel a om ho chuan poi kan ti in kan ui tak zet kan vai mai chuan kan nguai zo vek ani ber mai a chung te ron phone ang chuan rini thom hno le zirlai bu te chu kan lo pek fel ngal diama a mi chuan rini thi chu a suitcase a ada sak thlap a minen hian thi in ang chi an nei ani launa lam ai ma chuan kan ngai na le kan uina chuan min hne a reipo alaron lu ve ma a athita chu kan uin kan tap deu pur vek mai ani atu ka chuan a classmate te le hostel a om te chu rini vuina a chuan teacher te ho chuan kan kal ta di a hloma heta hian ani makle deuh chuni rini hian hostel a thi kha ada a ami khan a suitcase a ada sak kha ani si a alo or reng chuni in makkan tilutuk chu kanin enin kan meng phok hlom kher mai a thom hno vel hi kan keng chhonge ya ma se or tirna hun kha a om lo hrim hrim thil mak tak chu ani kan thian nu rini chu uin ngai viu ma ila ti thei om to si lo an vui zo nu chuan kan school lama bok chuan kan kir vele ta a hostela po chuan le khazir lam alang theimol lo rini chanchin kan soya kan ngai thu le kan ui thu ringot chu kan soi tam berani a thla ni nge tur muma ila kan hlau lova a thi don khan hostel aron tlo vea kan ngai zui tamai rini abora la tanga ni ni na chuan amut pui thin a mi bula chuan mu thei si lo hian thla ni nge tur chu aron mu ve tranta atira chuan kan hlau kher mai mi phei chu a rizai ron potu an omawang chuan arak chuak thot nge nge a ma se kan soi khom nu chuan kan thian nu hian min ngain min thlan hel ve ani don hi ti in la hlau deuh mai la ngaya kan nei zui ve thuai a hnu dewa phei chuan ka thian nu ber le amut pui ber mi bula hian zandar som pakhat vela aron kal zia khumbula te hian lo dingin nui ver verin min lo thlir thin ani mutna a la ni se mi hring ron mu ve ang chi a hian kasira hian aron in thol ve thina khoi fu tur le mu tur om si lo hian atal ve le sat sat thin bok kan thian nu kha kan ngai tak zeta min tina tur angin aron kal ngai lova kan zinga hun man kha a thal hel ve em thina reipo kan la om ho ma khan a thi tamai si kan ngai thin ngoi ani aboral nu hian voi tam hostela min lo to thina mi hring dam pa ngai ang chia kan mu po a om nualani chumi kum top lama chuan rini thla po chu a chaw zui ve ta aniang ronlan an nei zui talovani palina kham khuai ka ton dar he thil hi puvom kaya not van lai phai khotona ni a hlau omna ai ma chuan pathian ven himna ro pui tak hi kan soi tur lai ani ome ani ton hriat dang hi bungma salama kan ngai thlak to kha not van lai phaya hian mei thla khan ka hanjina ani hi mai chana ka han kom thei hlo ti chuan an thlen om tlei tiri khan ilo ngai thlak pui le kau don nia puvom kaya thil ton pathian na tho ro pui tak chu hetiang hi ani he thil ka ton hi kumsang ni som panga mai kha alani a khami kum khan kum som sari pakhat kani kumani thingpui si hun lai ani a hemini hian kan nu le ka fa te pahni po thingpui zik an sik nge nge kanu pui le fa ten thingpui an si lai chuan kan waw hrula thingthu pui lo tur chuan ka thok chuak ve thungani
chuta thing thupui lo tur chuan achor tam berni aka hriata chuan kalon zui ta ngala kalon chho thui fu to ti chuan rideu mur hi ka hria a ka han chol det nu chuan engthil dang vak ka mulo bok nen kalon zom le ta zel chuta le kalon chho ta zela alai holvel ka thleng chho kan ding chuak chi chu khoi pui lo chol bor khom chu ka han ton dar zui ta mai le rimur murin min bor ne ngal kher mai ka in ham buai zui ani ta ngal khuai chu tam mep tak hi ani ringot chuta katla don tak ngia lin ka hria in dom be ngai bok khuai vai kian ngai bok ka manga ang ve tak zetani tlem ka tol thak le det nu chuan abul mai thinga chuan ka pakai zui ta thuaya chuta po chuan min bor khat dum tlur thei hial mai chu thinga ka tol thatan chi ati chuan ka mai le mitvel min borna salutuk chu ka indom het zo talo ka tla thazui ta ka tla ta chu athang ruama chuan tla in ka van nei siamin kana lo hlau min la bor ne e mawang chuan kordunga chuan ka tlan thazui ta a chutia ka tlan le nu po chuan khuai chuan min la borna sakher mai tlan zelin chulkong ru hluya chuan ka tlan chho zela thingpui si na lam chu panin ka awzui tan lo lova ril ruwa tong trai chung zelin lalpa minwa pui harvemo ti in pathian chu ka awzui mol bok min se na sato nen ka be dong ve man ti hial mai kan nu te chu awin khuain min u mania thama khan mei lo tu khu thuai ru ti in ka aw tuar renga chutia ka tlan zel chu min zuk na sato ba ka chaw to bok nen thama chuan ka tlulut zui tarok ni khuwa ka hrelo ti de rani kan nu ten meyan lo tu khuk ba ka puan le cholte an lo vai ta ka chuan an kiang zui ve ta dewa mei khule zuala an tu le ba ka puan nen an vai tak renga chuan khuai po an kiang zo ve ta min zuk na azang tang te chu an phoi zui ta mola chu tiang ang em atamin min zuk si heng lai ka tlan thleng thei kha makan ti ve viu renga heti la hian kan naw pakhat chu kholama min zon turami pun tur chuan atlan zui ve ngal zat bok pathian ompuina ka tong ka tilo theilowa ka mai le taksa min se vung viu ma se na takero kanilovin ka hria kamit kho mu ero awai zui ta thuaya nakina chuan kho chunga tang chuan tlangwal thahnem tak an ron thleng zui ta boka anni po chuan chu tiang taka min zuk na sa si kalola har thang reng viu mai min mu chuan mak anti ve hial zok ti chuan min zon ho zui ta a in kan thlen chuan kanat viu tak lowa chuan damdo in lampo pan kan ti ta lovani kan soitak ang hian pathianin min ompui ka ti lo theilowa chi ai mi alova ka in sa seng thei kha amak po ka ti zokani mak kala ti le zel tak chu atuk mai tang khan ka vung le na ve deuh te kha adam le deuh ngal vek mai tin ni nuwa ka tan thlak na san zong kha ka tu pa nen kan va te le ngata hemi kan va kal le ni hi chuan khuai po bupa ngai nei lova chol mai an ni nen an lo bor to lovin an lo bo vek to tutia ka thlak na san zong kan te ta chu fit som nga vel zeta sang hi aloni henga takte hian alom tlak hlumemo tlak silder theina ani veinen pathian hian min ompui ka tilo theilovani chu mai nilovin khatia na zuye mopo ka nei zui mi alo te kha pathian khongai na le ven himna ka donna satzia kha aro pui ka ti in kalom tak zetani ti in puvom kaya chuan athil ton pathian ompui na ro pui taka ton chu asoyani